ปะเทียงจะกันนี่คงหินอะไรกันสักนะมังอันไล่กันคุยวัดตุนไล่อะไรกันดิสู้พานี้เลยลุงฮิเราทั้งลับินกลางที่ถุยพื้นเดียดชุ่มได้เราอิสมมาเสละกันเหลาหลวังอาตุยที่สุดหุ่มหุ่มินพูลพูลมาเสละอาปอมนัสตะวังอินกลางที่หิมดูมาเสละกันเหลาชัวแกหลวังอะไรไปหน้าเฮียนSeorang bersuara kata, seorang luka puya kata mana? Seorang luka puya panih. Patian saknain kan sohet zel tu ni. Lalpa tu kan sakna kain hum himna, makan lai kan puya batu nai rena ni. Atia kan Bible chuan. Tun nai kan buai na sang ate. Lalsiamthara chungsa ate po tuna kan sohang khan. Tuan akhirnya tidak sungsanga mipui kan lu oi thei lawa kan lum na dam thei lawa zoram khope ring zora kan sok be kan ni chuta chuan chhui mek ani na chung hian a tham rong mai ang ti kan hawa a thang wa hawin voya Vairengte Khawtlang mipui te kan lo kal kho mani chung zong ina kan namo ber mai chu te na chui tu te pora namo ber chu lalpa changa pin na le chak na hi mamo ti siaila Vairengte kan pui tong zel tu ni chuwangin Vairengte lai zoram lu ka pui ong zong te he zoram da thlavang Vairengte Khawtlang pathian chak na mang le pathian pin na mangin he alu ka pui pan hi kan soi kan hi kan phal tu ni lawa lalpa chak na in kan tinget zel tu ni kanin nga na chu lalpa chak na le pin na ni sela chuwangin voina po hian he kan Kawngzawh hian lo tin na tuam tak nei sila ti hi voya kan cha du ni e pathian ne na ko ni la chong trai na kalung mangang lo pa kan pathian ang kim ti thei min hang ai tu asianta adia ule ya sega mo an aurora an thihchhan la aurora dan thihchhan de so Lalsiamthara Vairengte Khawtlang Lalsiamthara Lalsiamthara ram kata chhui ani thui kena tura dan mara thui mara Allah kena tura angka kisah tura kami murna seperti itu kami murna seperti itu karena kita matan chuan Kawngzawh hi buat saya ni. India Kawngzawh thihchhan hi kan chhui chhuah kan chhui zelama naupang Vairengte naupang naupang thum tak mai Lalsiamthara kung di le chal ve athava chhui apro chu na ni puiten ani chuan dan tuai na amal tha dan puto dong lo emo kan ti to ruwa aruang hi rampi lila ngara mo ani ta chuan ama puala zon program punto isolta kan ni program siang bet to po chu kan sel harlin arwang buat tu song ai ta arab tha tam pia mi pui min barak khaya patling chau le chau ngam le ngam kanin khoi ta hi chu kan ti la ngani chumi wang chuan hoilia hian Kawngzawh hi
ปวดใส่อันนี้อันเช่นเลยอวางที่ช่วยช่วยน้อยเลยนะคุณกันโซ่ตะเกียนริมตะกินตัวโซ่ดีดีเดี๋ยวนี้ละจริงมากนะโซ่เราเกียนดูนักสัตว์กันโซ่เกียนคุณเรียกว่าโซ่ก็เพื่อมีคุยกันแต่คุณโซ่ไม่ได้มาโซ่Kali makasi lo mo, ni mo. Lalsiamthara, suno, pusizo than moi bo chungchanga hian, kan police le, kan sarkar chak takhian rang thayang perin thudik chui chuak ro se. Pahlina Vairengte Khawtlang nisari chuan kan zon hua Lalsiamthara ruang kan hu chungchanga Mizoram Police le Forensic Science and Laboratory ta hian a thihchan dik tak aram thayang berin Vairengte Khawtlang le Zoram Mipuisiata puang ro se resolution pathumna Vairengte Khawtlang le Mizofa ta himnan kan sarkar hian Mizoram le Assam ram dep khwazong sunga nasale zualin ven himna konga ma laro se palina Lalsiamthara bole arwang kan chhar chungchanga hian thudik pak puan chhuah ani thui lo chuan Vairengte Khawtlang ta hian kan thiam dan angin thudik chui chuak durin ma kan la ang Palana, naupanga ai thak, Lalsiamthara chunga thil keng ang hi, tun hua, mizofa ta chunga keng to lo se, zofa ta le, ram hong himnan chuan, Vairengte Khawtlang hian thei to pin ma ala zel do na ni. Ato bela, Lalsiamthara bo chungchanga tha le zung seng tu, kan kho chen nom khwa ta chunga, Vairengte Khawtlang ta chuan nom thu kan soi tak meu mewa tin Mizoram mipui min chong chai sak tu te le sum le pai sum fa ya min chan pui tu zong chunga kan lom thu kan soi bokani issued by all NGO and Joint Village Council Vairengte te ni kha kan resolution kha kan pum ani chuan resolution kan pumani TNT nan kalkhom mi puya thaya piang in banding lam pharang le